Aw tunah hian July ni kua zing lampang a ni a, zing dar ruk thawr vel a ni a. Hei tuipui dinhmun hi kan hmuh ang hian a la tam tha khawp mai a, mahse tunah hian a pun belh tawh lo a, a kam lampang hlek hlek a ni tawh a ni tunah hian. Saw lawng te a rawn tang a, tah sawn khawi lam tanga rawn len thla nge a ni ang saw saw ka hre lo a. Hei hemi in hi sakla in hi a rawn chim tlat tawh mai a ni. Nimin zing kha chuan a chhuat pawh hi la thleng lo a, a luan hual chauh kha a ni a. A rawn ti lang. Chumi tih lang pah chuan hei ka sawi duh chu location hi min rawn zawt nasa thin a comment lamah hian ka video te in lo en ve thin a hmun hla tak tak atang te pawn hei kan khua hi Tuipui South a ni a, Hnahthial district a awm Hnahthial thlang lawk Hnahthial atanga kilometer 13 vel a hla awm kan ni. Hnahthial district tih kha chuan Hnahthial district hrelo kha chu kan awm lo mai thei a puitling tawhah chuan Hnahthial thlang lawk a ni. Mizoram atan chuan chhim tuipuiah chuan a hnar lampang ve deuh a nih chu. Thlang lampangah chuan kawl chaw te tuipui ferry tih ang reng te kha an ni hlawm a. Kan khawmna hi chu Hnahthial zawn tuichang nena a infinna thlang lawk a ni. Tuichang nena a infinna hi kan khua atang hian a KM li nga vel lek a ni, a hla vak lo. Chuti chuan inhrethiam deuh ang location kha a zawhna a tam thin a. Kan sawi fiah pah lawk a nih chu. Hei tui hi tunah hian a kam lam ka tih kha. Kam chu la kam tam lo a, nimin zing ka video post hmu tan phei chuan hei nimin lakah kha chuan tam tak a la ni ringawt mai ni. Tam em em mai a. Nimina ka sawi tawh ang khan hei hemi in sak lah in hi a chim pil thin a. Kum tin fur apiangin a pil chuang lo a. Pil chang a nei thin a ni. Hemi pil khawp hi chu tui lian tak a ni a, kum tin erawh pil zen zen bik lo a, kum hnih danah te a chim pil ve thin a ni. Amaherawh chu sawmi pil lek lek hi chuan a awm ngei ngei ang vel a ni a, chutiang vel chu furah hi chuan a ni thin a, hei tui hi tam pangai viau tunah pawh hian hemi in hi ah sakla. Balula pawl te chawlhna atana sak a ni a, kan hmang tangkai khawp mai a, chaw ei nan te leh ruah sura han tawm nan te khatiangah khan kan hmang tangkai em em mai a, balu lo phur thin driver te te pawh hi an thu hmuk zel mai a ni, a chhungah chuan kan awm khat a, chuan ah chaw te kan inpek tir thin a, chaw te kan fun thin a, a chhungah chuan kan ei mai zel a. A hmun thum hmun li ah te kan kil bial a, kan ei luih luih zel a chutiang chuan he hun kan hmang thin a, kan hmang tangkai em em ringawt mai a ni he in hi. Amaherawh chu tunah chuan hei tui lian in a chim a, kal theih pawh a ni lo a, lawng nen bak lawng nen te chuan phei la chungah te chuan la awm theih, a chhung saw chu awm ngaihnawm tawh lo a ni saw, tui luang vut vut tawh a chhungah saw chuan chutiang vel chu a dinhmun a ni a. Tui hi hei ruah hi la sur a, nizan lam te pawh a la tla deuh a, tunah erawh chuan a kam ve hlek hlek tan a ni tih kha a han sawi ve lawk a nih chu, zing lam update rawn pe ve lawk a nih chu.